Thirtu leh ngaithlatute kar tawp inrinni chibai leh vek u le. Nizan lamah inkhel result sawi tur a awm ve nual a, chungte chu kan thlirin kan ngaithla ho ang a. Kar tawp inkhel tur te leh football thuleng te thlir a ngaihthlak ho na innei dawn ang aw. Tun tum chu German Bundesliga lam atangin bul tan dawn ta ila, nizana inkhel awm chhunah he inelna champion lai Bayer Leverkusen in point thum hlu bik an hlawh chhuak a, an khingpui Bochum chu goal thum goal khatin an hneh. He inkhelah hian Leverkusen hian chak phu zawkin an khel a, goal shot kawngah te, ball possession mai bakah in pass dik kawngah pawh a chungnung zawk an ni tluan parh a ni. Inkhel boruak tang tak maiah hian minute 20 na lekah Leverkusen team tan Alex Garcia chuan hma an hruaina goal a khung a, mahse Bochum team tan minute 26 naah Felix Passlack chuan an si phurh a rawn sut a, first half-ah goal dang a luh belh zui lo bawk. Second half minute 60 naah Leverkusen tan Victor Boniface chuan hma an hruaina goal a rawn khung a, Hun tawp hma hret minute 87 naah Amin Adli chuan goal a rawn khung ve leh a, goal thum goal khat hian hnehna an chang a, point thum hlu tak an hlawh chhuak. Tihian table thar berah Leverkusen lam hi khel 27 ah point 59 nen pahnihna an awm zui zel a, hmahruaitu Bayern Munich chu point thum chauhin an phak lova, khel khatin a khel tam zawkah an tang thung. Turkish League lamah pawh nizana inkhel ngaihven hlawh berah Jose Mourinho nauten point thum an hlawh chhuak a, an khingpui mual neitu Bordarm chu goal li goal hnihin an hneh. He inkhelah hian Fenerbahce team tan Milan Skriniar, Aydin, Sebastian Szymanski mai bakah Talisca ten goal khat theuh an khung a, Bodarm team tan hian Pascal leh Fredy ten goal khat an khung ve bawk. Tihian hnehna chang team Fenerbahce lam hi Khel 27 point 65 nen pahnihna an awm zui zel a, hmahruaitu Galatasaray chu khelh inzatah point ruk chauhin an phak lo zui bawk. Inkhel result lam kalsan ta ila, football inkhel tur lamah lut chho ve leh dawn ta ila. English FA Cup lamah vawiin tlai dar nga leh minute 45 atang khan quarter final khelh tan a ni a, FA Cup-ah hian Fulham leh Crystal Palace te an inhmachhawn a, zan dar 10 leh minute 45 ah Brighton leh Nottingham Forest te an inhmachhawn bawk ang. Pathianni zan dar rukah Division hniam lam club Preston mualah Aston Villa team chu an leng lut dawn a, zan dar kuaah Bournemouth mualah English Premier League season kal meka che tha tawk lo Manchester City chu an leng lut dawn bawk. Spanish La Liga lamah zanin dar ruk leh chanve tangin Real Sociedad leh Real Valladolid te an inhmachhawn dawn a, Zan dar riat leh minute 45 ah Espanyol mualah champion tum team Atletico Madrid chu leng lutin zanlai pelh dar khat leh chanve ah table a pahnihna Real Madrid chuan Leganes an lo mikhual dawn bawk a. Pathianni zan dar sarih leh minute 45 ah Barcelona mualah Girona chu leng lutin zan dar 10 ah Valencia leh Mallorca te an inhmachhawn dawn bawk a. Zanlai pelh dar 12 leh chanve ah Antonia khelh mekna Real Betis chuan Sevilla an lo mikhual bawk ang. Italian Serie A lamah zanin dar 10 leh chanve Juventus chuan Genoa an mikhual dawn a, zanlai pelh dar khat leh minute 15 Lecce mualah Roma chu leng lutin Pathianni zan dar ruk leh chanve ah De Gea khelh mekna Fiorentina chuan Atalanta an lo mikhual dawn a, zan dar kua leh chanve ah table a hma hruai mektu leh champion lai ni bawk Inter Milan chuan Udinese lo mikhualin zanlai pelh dar 12 leh minute 15 champion tum team pahnih Napoli leh AC Milan te an inhmachhawn bawk ang. German Bundesliga lamah zanin dar riat atangin table a hma hruai mektu Bayern Munich chuan Saint Pauli an lo mikhual dawn a, Borussia Mönchengladbach mualah RB Leipzig chu leng lutin Wolfsburg in Heidenheim an mikhual dawn bawk a, zan dar 10 Frankfurt leh Stuttgart te inhmachhawnin Pathianni zan dar kuaah Borussia Dortmund leh Mainz te an inhmachhawn bawk ang. French Ligue 1 lamah zanin dar kua leh chanve rei mualah table a pahnihna Marseille chu an leng lut dawn a, zan dar 11 leh a chanveah Saint-Etienne mualah hmahruai mektu Paris Saint-Germain chu leng lutin zanlai pet dar khat leh minute 35 Monaco leh Nice te an inhmachhawn dawn bawk. Inkhel result lam kalsan ta ila football thuleng lamah lut chho ve leh dawn ang aw. Tun tum chu Kylian Mbappe-a'n Lionel Messi chungchang a sawi dan atang hian bul tan dawn ta ila. Kylian Mbappe chuan tun hnaiah khan media ten an kawmnaah khawvela footballer tha ber te zinga mi Lionel Messi nen an khel dun thei chu a lawm thu a sawi a, tun dinhmunah kan khelna inang tawh lo mah se Paris Saint-Germain-ah football history-a player tha ber te zinga mi nen kan khel dun thei kha ka lawm em em a ni. Ballon d'Or tum riat lai Messi khan a dawng thei a, chumi nen team khata kan khel thei kha thil ropui tak leh thil chhinchhiah thlak tak a ni bawk. Kha hun tha min petu Paris Saint-Germain chungah hian ka lawm em em a, football history-a player ropui ber te zinga mi nena khelhna hun min pe thei kha ka lawm em em bawk. Paris Saint-Germain hi ka hua tiin mi tam takin an ngai thin a, mahse hemi kawngah hi chuanin Paris Saint-Germain chungah hian ka lawm em em a ni tiin a sawi. Real Madrid tantute tana thu lawmawm hriat tur ni zang khan a rawn awm ve leh ta tlat mai a, Real Madrid club history a ropui ber te zinga mi Cristiano Ronaldo chu Real lam hian an seng luh leh mai rinna a lian a, hemi hi FIFA lamina dan a siam thar tur hman tangkai theih hun tur nia ngaih a ni bawk. FIFA Club World Cup khelh hun tur atan hian club tin te chuan short term contract thlaruk chhung atan player an seng lut thei dawn a, Hemi transfer kawngka hi a inhawng tep tawh an ni. Hei hi Real Madrid lam hian hman tangkai an tum dawn niin a lang a, Cristiano Ronaldo hi Al Nassr lam atangin an seng luh thei mai a rinawm nia tarlan a ni bawk. Cristiano Ronaldo pawh hian season kal mek a tawp hunah Al Nassr team hi a chhuahsan mai thei niin a lang mek a, hetiang a nih chhoh takah chuan Real Madrid-ah Ronaldo hi kan hmuh leh zuai mai rinna te pawh a lian ta hle. Brazil forward tuna Real Betis tana che tha em em mai. Antony pawhin thuthar a rawn nei ve leh ta a, mi tam takin United team chu a hua tiin sawi thin mah se, Antony chuan United team lakah thinrimna a neih loh thu leh tum khat te mah United lakah lawm lohna a la neih loh thu a sawi. Antony chuan khatiang ang khawpa tova min lei ngamtu tlap hi kei chuan ka zah em em a, ka talent neih leh ka quality te an hriat avanga min seng lut an ni bawk. Khati hun laia min seng lut tur Erik ten Hag-a chungah hian ka lawm em em a, ka tawn hriat neih te pho chhuak thei turin ani hian min pui a ni. United team ah erawh ka duh angin ka che tha tawk lova, mahse, khawvel huapa min chawi sangtu chu Manchester United team hi an ni tho tho va, Tun dinhmunah he club tan hian khel chiah lo mah ila United team huatna ka nei lo va, an chungah hian ka lawm em em zawk a ni tiin Antony chuan a sawi. Hungarian defender Milos Kerkez pawhin thuthar a rawn nei ve leh ta a, media ten an kawmnaah Milos Kerkez chuanin a khelna club Bournemouth chu a chhuahsan thut mai thei niin a sawi ta tlat mai. Fabrizio Romano-a'n a tarlan danin Milos Kerkez chuan Kum naupang te kan nih lai kha han thlir let ta ila, kan suang tuah thin chu sang tak thlen an ni. Trophy chawi te, tin player tha tia an sawi thin ni te kha kan suang tuahna a ni thin a, chumi ti thei tur pawh chuan tunah hian hun tha ka neiin ka hria. Nipui transfer kawngka inhawng tur hi lo thleng se, chumi hunah chuan engkim a chiang turah ngai phawt ang tiin a sawi zui bawk. Milos Kerkez hi tun dinhmunah Liverpool nen thuk takin sawi zawm mek an ni bawk. Hansi Flick pawhin Pedri tha a tih thu a rawn sawi ve leh ta a, Osasuna an hneh hnuah Hansi Flick chuan, Pedri hi khawvela midfielder tha ber tun dinhmunah a ni tih hi ka sawi duh a, mi tam takin pawm lo mah se hei hi thu dik a ni. Ani aia tha hi tun dinhmunah midfielder-ah an awm lo va, khawvela midfielder tha ber kawltu kan ni tih hi ka sawi duh a ni. Pressure sang a ngam em em a, a thil tih theih te hi bon tak a ni. Sawifiah thiam loh khawpa thil ropui field chhungah a ti thin a, chumi chu khawvela tha ber a nihna tilangtu a ni tiin Hansi Flick chuan a sawi. Liverpool lam pawhin Alexander Isak chu seng luh an tum ngei thu TBR Football lam chuan an tarlang ve leh ta a, Alexander Isak seng lut tur hian Liverpool lam hian a manah hian sum fai mai piah lamah Joe Gomez, Jarrell Quansah, Harvey Elliott leh Ben Doak te chu pek tel an inhuam niin a lang a, hei hian Alexander Isak a man a ti tlem duai thei dawn a. Newcastle United lam hian an lo pawm sak a nih chuan Isak hian Liverpool pan a pawi tih loh thu a lo sawi tawh bawk nen team pahnihte hi an indawr kual theih mai rinna a lian ta hle. Daily Record lamin a tarlan danin Bayer Leverkusen star Jeremy Frimpong pawh Premier League-ah kan hmuh a rinawm ta khawp mai a. English Premier League table-a hma hruai mektu Liverpool nen inremna an nei tawh nia tarlan a ni bawk. Jeremy Frimpong hian season kal mek a tawp hunah Leverkusen hi chhuahsan a pawi tih loh thu a lo sawi zauh tawh a, Premier League-ah chona thar hmachhawn a duh thu te pawh a lo sawi tawh bawk. A duh ang ngei hian Liverpool lamah a kal theih mai rinna a lian ta. The Athletic lamin a tarlan danah Tottenham Hotspur lam pawhin an coach rawih lai Postecoglou chu an ban ngei dawn niin a lang chho ta a, season kal mek pawh hi an nghak zo tawh dawn lo nia tarlan a ni bawk. Chutih rualin season kal mek a hmang zo a nih pawhin Postecoglou hi season thar lamah Tottenham Hotspur lam hian chhawr zui an tum lo niin a lang a, a thlaktu tur atan Andoni Iraola mai bakah Marco Silva leh Thomas Frank te chu an be chho tan tawh nia tarlan a ni bawk. Postecoglou season thar lamah Tottenham Hotspur-ah kan hmuh a rinawm ta lo hle. O Jogo News lamin a tarlan danin Manchester United lam pawhin an tlar lai lam thuam chak an tumna kawngah Braga midfielder Roger Fernandes chu seng luh an tum thu tarlan a ni ve leh ta a, kum sawmpakawmi seng lut tur hian a manah pawh a phu tawk ang pek an inhuam thu an sawi. O Jogo News lamin a tarlan danah Ruben Amorim hian Roger Fernandes seng lut tur hianin Braga lam hi a be tawh niin a lang a, an indawrna te pawh a hlawhtlin theih mai a rinawm chho tan ta hle. Manchester United hian player an duh te hi an va nem sawt ve kan ti mai thei a, mahse, Football Extra lama kan sawi tak ang khan tun dinhmunah United lam hi financial lamah an buai ru ve khawp mai a, player hraw tak tak man to tak kan tih ang chi te kha an melh thei rih lo tih kha hre tel ta ila. Arsenal lam pawhin striker thar seng luh an tumna kawngah Moise Kean chu an seng luh thei mai rinna a lian chho tan ta khawp mai a, nizan lamah khan Fiorentina club hotu lam te chuan Moise Kean chu an team ah la inlan zel tura an duh thu an sawi a, chutih rualin an chhuak duh nih chuan an ui loh tur thu an sawi. Hetiang a nih takah chuan a release clause a Arsenal lam hian lei an ngam a nih chuan Moise Kean hi a chhuak thei dawn tihna a ni a, Fiorentina lamin chhuah an phal thu an sawi zauh takah chuan Arsenal tan thil lawmawm ni tur a ngaih a ni. Season kal mekah Moise Kean hi a che tha khawp mai a, inelna hrang hrangah Fiorentina tan goal 20 khung tawhin an team tana che tha ber a ni a, hei vang hian Arsenal mit pawh a tlung hle. Chutih rualin Arsenal lam hian an chang ngei dawn tih a chiang bik lova, Italian news ten an tarlan dan chuan Arsenal mai bakah Aston Villa leh Tottenham Hotspur te pawhin seng luh an duh nia tarlan a ni bawk. Real Madrid lam pawhin an tlar hnung lam thuam chak an tumna kawngah Bournemouth atangin Dean Huijsen chu seng luh an tum ngei niin a lang a, Real Madrid lam hian Bournemouth in Dean Huijsen hi an team ah luhtir an phal a nih ngat chuan Real Madrid lam hian an player kawl lai Arda Guler emaw Endrick te chu Bournemouth ah loan a kaltir an pawi ti dawn lo niin a lang a, Bournemouth tan chuan hlep hlang a ni thei dawn tin a nih chu. Real Madrid hian tun dinhmuna Dean Huijsen hi man to taka lei an inhuam thu an sawi tawh a, duhtu a ngah em avang hian Real Madrid lam pawh an mang ang deuh ni ngei tur a ni. An player kawl lai rawl thar hma bak eng tak nei pahnih Arda Guler emaw Endrick te hi Bournemouth-ah loan-a kaltir an phal tur thu an sawi ve leh ta thung. An indawr hlawh tin mai te pawh a rinawm. Arsenal team tana lo inhlan tawh thin Jeremy pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, Give Me Sport lamin an kawmnaah Alexander Isak chu Arsenal chuan seng lut tura a duh thu a sawi. Jeremy chuan tun dinhmunah ka duh aiin Mikel Arteta hian Alexander Isak hi a helna tawk lovin ka hria. Tun dinhmunah footballer khel te hi han en ta ula, Alexander Isak aia centre forward tha hi an awm ka ring lo a ni. Defender tan harsatna tam tak a lo thlen tawh thin a, defender tha kan tih ang chi te pawh a ni lakah hi chuan an buai thin hle. Hmachhawn harsa tak a ni a, tharum anga a tlan thei a, Ball lak let leh tlanpui kawngah pawh a tha em em bawk. Hetiang hi Arsenal ina an mamawh em em chu a ni a, Thierry Henry nen te pawh khan inlanna lai te pawh an nei tawhin ka hre bawk. Chuvang chuan Arsenal hian Alexander Isak hi na zawkin hel turin ka duh a, an tlar hma lam thuam chak an tumna kawngah pawh ani aia tha tur hi an awm chuang lo tiin Jeremy chuan a sawi. Liverpool team tana hlawhtling taka lo inhlan tawh Jamie Carragher pawhin thu thar a rawn nei ve sel a. Nizan lamah khan Liverpool legend Jamie Carragher chuan Trent Alexander-Arnold hi a chhuak dawn niin a lang tawh a, a hmun ruak luah khattu tur mi thar seng luh an tum thu te pawh an lo sawi tawh bawk. Kei ka ngaihdanah chuan mi thar seng luh hi Liverpool hian an mamawh chuang lo va, tun dinhmunah Conor Bradley an nei reng a, mi thar seng luh a, he team chemistry te zir tha leh tur chuan thil buaithlak tak a ni tawh ang. Chuvang chuan Liverpool team tana lo khel hrep tawh leh tawnhriat lo nei tawh Conor Bradley hi Liverpool lam hian chhawr zui ngam se kei chuan ka duh a, player tha tak a ni a, a theihna pawh hi hei ai hian a rawn ti chau leh thei turah ka ngai bawk. Ka sawi awmzia chu Liverpool hian mi thar seng lut lovin an neih sa Liverpool hmangaihtu Conor Bradley hi chhawr zui se ka duh tiin a sawi zui bawk. US Major League Soccer lamah pawh CONCACAF Champions Cup quarter final-ah Inter Miami leh Los Angeles FC te an inhmachhawn dawn a, hemi chungchangah hian Los Angeles defender pawimawh Somielkov pawhin thuthar a rawn nei a, Somielkov chuan, Kan inhmachhawn tur hi a pawimawh dawn hle mai a, kan team chakpui ngei pawh hi ka tum dawn a ni. Chutih rual chuan ka thil tum pakhat chu inkhelh a zawh hunah Lionel Messi thlalakpui a ni a, chu chu ka chhungten ti ngei tura min tih piah lamah ka lo suang tuah thin thil a thleng dik thei dawn a ni a, inkhelh a zawh hunah Lionel Messi hi thlalakpui ngei hi ka thil tum a ni dawn a ni. Chutih rual chuan kan inkhelh zawh huna thil thleng tur chauh a ni a, kan inkhelh hunah erawh Lionel Messi hi che thei lovin dan ka tum dawn a, chumi chu ka tih theih ngei ka ring bawk. Lionel Messi hi a tha tiin an sawi thin a, ka la hmachhawn chiah lova, tha takin ani hi ka hmachhawn thei dawn a, inrintawkna lian tak ka nei bawk. Pressure ka inpe dawn lova, player pakhat ve ang maiin ka lo thlir dawn a ni. A ti tur a ni pawhin a ti ang a, hun erawh ka pe miah lovang tiin Somekov chuan a sawi. Real Madrid legend Luis Figo pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, Figo chuan kum 2024 Ballon d'Or an sem chhuah chungchangah a ngaihdan a rawn sawi ve leh. Kum liamta Ballon d'Or an sem chhuah hi chuan sawi zui a ti tawp thei dawn lo a nih hi. Luis Figo chuan kum liamta Ballon d'Or an sem chhuah kha thlir let ta ila, Engvanga midang pe nge an nih? Vinicius Junior kha a dawngtu tur dik tak chu a ni a, a vote-tute pawhin engang rilru nge an put tih ka hrethiam lo a ni tiin Portuguese forward chuan a sawi a. Hei mai bakah hian Luis Figo chuan kumin bikah chuan Vinicius Junior hi dan rual lovin dawngtu tur a nih ka ring a, Golden Ball pawh a ni hi a dawng tur dik tak a ni bawk. Kumin bikah chuan Vinicius Junior hi el phak a num lovang tiin Luis Figo chuan a sawi. Manchester United tana hlawhtling taka lo inlan tawh David De Gea pawhin United team tana a khelh laia striker tha a tih te a rawn sawi. David De Gea chuan United team tang khan kum rei tak chhung ka khel a, United team pawh hlawhtlinna tam tak ka chanpui piah lamah Player pawh thahnem tak kha ka khelhpui hman a ni. Chung zinga striker tha ka tih te chu Robin van Persie, Wayne Rooney, Ibrahimovic mai bakah Lukaku leh Cristiano Ronaldo te kha an ni a. Anni kha training na pawh hmachhawn harsa tak an ni a, harsatna min thlentu lian tak an ni thin a ni. Tunlaia striker te hi ka sawisel lem lova, Mahse, tunlai mite hian tuna ka sawi te hi an phak lo hle a ni tih hi ka ngaihdan a ni tiin David De Gea chuan a sawi. Barcelona team tana lo inlan tawh thin Gaziska pawhin thuthar a rawn nei a, Gaziska Mendeta chuan Raphinha hi mi tam takin tun hnaiah an sawisel nasa khawp mai a, Argentina nen an inhmachhawn hma a chet dan te pawhin sawi zui a ti tam hle. Mahse ka ngaihdan tlang takin ka sawi ve dawn a, Barcelona team tana lo inlan tawh thin ka nih vang ni lovin Raphinha hi kei chuan hruaitu tha tak nia ka ngai a, khatiang hunah khanin tumpuite lo vo zam kha thil pawimawh tak a nihna chen pawh a awm. Kan tumpui tur te hi kan fak reng hi thil tul a ni chuang lova, Raphinha pawhin a ngaihdan tlang takin a rawn kalpui mai a ni. Team tan a tangkai zia leh team a chhanhim ngun zia te chu kan hmu tlangin ka ring a, Brazil ram tan tun dinhmunah a tha ber a ni a, Barcelona tana tha ber a ni mek bawk. Chuvang chuan ani hi hruaitu tha tak a ni a, sawisel viau thin mahse ani hi mi ropui tak a ni. Chu mai piah lamah Ballon d'Or an sem chhuah leh turah a dawng thei tur zingah pawh A rinkai ber a ni mek e, tiin a sawi zui bawk. Pep Guardiola pawhin Cole Palmer chungchangah sawisel a tawh viau hnuah tun hnaiah khan insawifiahna tha tak a rawn nei ve leh ta a. Pep Guardiola chuan, Season hnih chhung chu ani khan chhuah a dil a, kei erawhin ani kha chhuah ka phalsak lova, a theihna leh a talent ropui tak te kha chiang takin ka hmuh vang a ni. Amaherawh chu chhuah kha a tum tlat miau si a, a chhuah hma chiah season ah khanin kan inhmu a, Mahrez a chhuak dawn a, i tan hun tha tam tak a inhawng dawn e, chuvang chuan ka team ah hian awm la, ka tana mi tangkai ni rawh tiin ka hrilh a, mahse Cole Palmer khan thutlukna a siam ta tho va, chhuak duh ta na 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 chu keini lamina lo chelh zui zel kha thil tul a ni bik lo a ni. Mi tam tak hian Cole Palmer chhuah tirtu tiin min sawi thin a, a chhuah chhan dik tak chu amah vang a ni tiin Pep Guardiola chuan Cole Palmer chungchang hi a sawi. Barcelona team tan te, club hrang hrang tana lo khel tawh leh trophy te pawh thahnem tak chhiar sen loh hial lo dawng tawh. Kum 2023 a pawngsual case avanga lung intang ta Dani Alves pawh nimin khan chhuah zalen a nih tak thu puan a ni a. Spanish court lam chuan Dani Alves a khingtute hi Finfiahna tha tawk an nei lo tiin a pu a, hemi vang hian Dani Alves chu chhuah zalen a ni zui ta a ni. Dani Alves hi kum 2023 January thla khan Catalan Police ten an man a, kum 2022 kum tawp lamah kum tling lo a pawngsual nia thu a len avangin Dani Alves hi Catalan Police te hian an man zui ta a ni. Hemi hnu hian Dani Alves hi a khawngaihthlak khawp mai a, Heti hun laia a khel mekna Mexican club UNAM lam chuan a contract an ti tawp a, amah sponsor tu thahnem tak te pawn an kalsan zui nghal a nih kha. Amaherawh chu ngun taka a chungchang hi an ngaihtuah chian hnuah Dani Alves-a puhtute hian finfiahna tha tawk an nei lo va, hemi vang hian Dani Alves hi Spanish court lam chuan a chhuah zalen zui ta a ni. Roberto Carlos-a'n Ronaldo Nazario chungchang a sawi dan hi eng nge kan ngaihdan hlawm le? Roberto Carlos chuan, Ronaldo Brazil player hi khawvelah a tha ber an ni. Ani aia player ropui hi ka la hmu lo va, Neymar te, Cristiano Ronaldo te leh Messi te hi a ropui tiin an sawi thin a, amaherawh chu tun generation leh khang hun generation te kha han thlir let ta ula, Khati hun laia defender te kha chu pui tak an ni. Chu mai piah lamah tunlaia player te angin an soft ve lo va. Khati chung khan ani kha player ropui tak a ni a, a goal khung tam tak pawh en let tur a awm a ni. A goal khung ang chi te kha tunlai defender te hi chuan an en mai mai theih tur ang chi kha a ni a. Defender tha tak karah pawh ani kha chu a ropui em em a ni. Ronaldo te, Messi te hi ka sawisel a ni lo va, mahse, Ronaldo Nazario nen khaikhin turah chuanin an te mah mah a ni tiin Roberto Carlos chuan a sawi. Mail Sport lamin a tarlan danin Liverpool lam pawhin thulawmawm hriat tur an nei ta niin a lang a, nizan lamah khan Mail in a tarlan danah Liverpool hian an forward Mohamed Salah chu contract thar an ziahpui theih tur thu tarlan a ni a, mimal inremna an neihpui theih nia tarlan a ni bawk. Mahse Liverpool tan thu lawmawm loh hriat tur a awm thung a, Darwin Nunez a chhuah a rinawm a, a man zata Liverpool in an chhiar pau million za lei ngam an awm chuan Liverpool hian chhuah an phalsak thu an sawi ta thung. Chutih rualin a lawmawm lai chu Liverpool in Mohamed Salah inremna an neihpui thu hi a ni a, tun atanga rei lo te ah Liverpool lam hian Mo Salah hi contract an ziahpui turah han ngai ta ila a tha awm e. Chutih rualin Mail Sport kan tih te hi BBC anga han rin tlak over kha a ni lem lo va, a chian tak tak hunah chuan Sky Sport leh BBC lam ten an la rawn tar lang chuai tur a ngai ang aw. Frank Lampard pawhin thuthar a rawn nei ve leh ta a, tun hnaiah khan Sky Sport lamin an kawmnaah kum 2023 a Chelsea team a enkawl leh zawi chungchangah an ngaihdan an zawt. Frank Lampard chuan khatih hun lai khan Chelsea team kha an tal buai em em a, Graham Potter an ban hnuah coach lailawk tur atan min rawn sawm leh khan kei chuan i he lovin ka lo pawm hmak a ni. Khami hma deuh lawk khan he club hian min ban a, mahse chu chuan ka thin a ti rim chuang lo a ni. A chhan chu Chelsea team hi ka hmangaih a, Chelsea team tan hi chuan engtik lai pawhin ke ka pen zel dawn a ni. Player angin ropui takin ka khel tawh a, coach ang pawhin helai hmuna ka awm thei hi inchhuanna lian tak a ni tiin a sawi zui bawk. Chelsea team hian Graham Potter an ban hnuah Mauricio Pochettino an seng luh hmain kum 2023 April thla khan Frank Lampard hi an ruai a, June thla thleng season tawp thleng tin a nih chu Chelsea team an enkawl leh zuai a nih kha. Hemi chungchanga an zawhna hi Frank Lampard chuan a rawn chhang ta a ni. Awle hati chin ha tun tum atan ni ta mai se thlirtute channel min ngaihhlut sak a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lam han tan min han lakpui leh ula, thu thar ngaihnawm zawk te nen kan inhmu chho leh zel dawn nia.